September ni 21 a ni a Sunday ni a ni a Sunday zingkarah tiin hei kan han visit a mi hi eh Christian an la ni lo a Saimarawmi an ni a nizanah te ti hian an inah kan leng a kan tawngtai a inkhawm tur ten an rawn inkhawm ve a ani hi pawh hi Christian ni lo a hei pawh Christian ni lo Hindu an la ni a chuan hei hi ani pawh hi Hindu tho a ni a mahse Christian a awm turin hei kan sawm mek a ahh kan lo ngaihtuah dawn nia chu an ti a ehh vawiin lamah te rawn inkhawm ula ka ti kan han sawm leh a amaherawh chu thil tih tur kan nei rubber pek ngai an ti a an rawn inkhawm thei dawn lo a vawiin chhun chu zanah chuan kan rawn inkhawm ang an ti a hei an lawm hle a ni zan inah pawh an rawn inkhawm dawn a chu chu Ihh min lo tawngtai pui tu te in tawngtai na rah a ni tih hi ka sawi lang leh duh a hei ahh ti hianin an mahni te in an lo inkawm a an ti ti ho a nizan lamah te an in kan inkhawm na chanchin te pawh an lo sawi ve a chu chu a tlangpui ka rawn report ve duh a a chhan chu min tawngtai sak tu te min tawngtai sak na vang a ni tih ka hria ka lawm em em a hei Janata nen missionary Janata hman nghak tu a ni a. Umm tichuan kan pahnihin kan han visit leh a kan han sawm leh a chutiang chuan hun kan hmang a ni.